Komodo dragon te hi an lian thei hle a an taksa seizong hi an chi patanga an mei mor thlenga te in metar thum fit som vel zeta sei ni in kezi za som thum panga chonga rit an ni thei bok tin mihring enkol te hi kumsom ni atanga kumsom thum thleng an dam theia mithiam te chuan kumsom nga atanga kumsom ruk thleng po an dam thei an ring an taksa khol ro pui tak chanchin an rim hriat na Komodo dragon te hi an dang lam hle a rim hriat nan an hnar hmang lovin an lei an hmang te daya an hnar hi chu thok nan bak an hmang lo ani ome an lei hi rul te ang boka te sei zet mai a hmor kak ve bok ani hetia akha to ka an lei sei tak an chhuah zeu zeu hian boruwa ka rim om sense particle kha an lei hmor kaka khan a beta an lei an ti lu le hnu chuan an dang chunglama Jacobson's organ khan lodong songin an thluaka avathona an thluak chuan engrim nge alo thliar ta thin ani he an lei hmanga an rim hriat na hi a chak hle a thlibeng dana zirin kilometer li atanga kilometer som pakhat dona hla a om sathi troi rim po an che theia sa troi rim mai ni lo sahliam thisen chuak na sa thisen thang rim po an che chak em bok hetia an kalpa a an thlek buk buka lei an chhuah zeu zeu hian rim an zong renga an mani se baka sahliam le thi troi rim an hriat fu to chuan mihring hriat tham lo boruwa ka rim chambang molecules te chu an lei hmang chuan an chui tangat ngat thina man hmo ho lovin an chuya nikhat atanga nili don po an chui mai thin ani an lei Komodo dragon te hian an lei hi rim hriat nan chau an hmang lova an dam khaw chhuana atan an hmang tangkai hle ama sabera chuan in hriat po nan an hmang ui le vok kan soi to ang bok khan Komodo dragon te po hian pheromones an hre theia an che vela nungcha om rim kha an lei hmor hmangin an lo hip khoma Jacobson's organ hmang khan an bul hnai ami kha apui tling nge ani anote apa nge ani anu nge nia an hmel ma zawk ti thlengin an hrathang thei ani kopui tur zonnan apa chuan alei hmor hmangin anurim azonga an zun le ek rim atangin azong boka awa hmu hnuwa po apa chuan anu chu a han liak kwal zau zawa he alei hmang hian anu chu a in peyem ti thlengin a hriat sak thei mun hma le chhevel hriat na